Awle kan channel min lo thlir tu min lo thlir thin tu te chibai kan buk leh vek cheu a hei vawinia vangtlang khua sawhthing nei tha ber kan tih thu biak te te lo ah khan kan kal leh a hei an sawhthing hi a lo danglam nasa tawh khawp mai a hma kan kal lai ai khan. Hei tunah hi chuan an sawhthing hi a lo puitling tawh em em hlawm mai a umm hmasawnna tam tak a lo awm a tin vawiin hi august ni sawm pakua a ni a hei an sawhthing hi hma a lo sawn nasa tawh a ni. Hei heti lam te hi ania heng hi an sawhthing hian peng hi a chhuah nasa tawh em em mai a. Hei an sawhthing hian en ta ila. a hrisel tha ngawih ngawih a hei heng lai zawng zawng te hi. Hei han eng eih hi a la awm lo reng reng hei khi tlai thleng khian. Tihian an sawhthing hi a hnah te rawn en ve deuh hian rogo leh saga saga lakzil te khan an kap a eh khatiang khan heti hian a rawn ani chuan a a tam lakah hian a la veng char char thei a ni hei an sawhthing hi a peng hnem tawh lutuk a nakinah peng te pawh kan rawn ti lang tur ah ngai ila tha nge ni danga kan la tih lan ngai loh heti lam liam lam hi kan ti lang lawk ang a hei heti lam hi. Hei heng lai te hi ah a peng hi a peng hi an chhuah hnem tawh em em mai a heng te pawh hi hei chutiang chiah chuan heti hetiang tlai te. A kar atang te pawh hian kan lang e ih an sawhthing hmun khi a hnuai vel hi fai ropui se tihian an chek vur zo chiah an rit vur zo chiah an rih vur atangin mi la a liam tam lo a vawiin august ni 19 ania hei bak hi chu an thlo tawh lo maithei a hei hi hei heng lo tur a ni tawh hi umm a par tur a par tur a rawn chhuak der tawh mai hei umm. Hei heng lai te hi a tam a chawr a peng tam em em mai a hei han chhiar ila pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat sawm pahnih sawm pathum sawm pali sawm panga sawm paruk sawm pasarih sawm pasarih in an peng tawh a ni heng lai te hi hei a chhak zel pawh khian en ula khi a fai nuam em em mai bawk sia. Tihian tun hun thlengin la tam lovin a la awm a ni. An lawmpui awm hle mai. A tam tak chu ah a tam zawk te pawh a ni maithei a tin tun hunah tun tun ang hunah hi chuan an tam tawh hlawm a ni. A tam hmuh tur ang chu tun hunah hian an tam tan mek a amaherawhchu chu tiang hunah chuan hei an ni chu him pialin tam awm lovin a la awm a an van nei hle a ni. Tikhan a hnim apiangin aw a hnim apiangin ah ah a hnah eng te an awm ve apiang khan Rogo leh Saga Saga lakzil khan a eng apiang kha kap zel a tikhan a veng zel a eh tun hun hi an thlenpui a ni hei a par tur a rawn awm tan der tawh mai a sawhthing heng lai te hi a tak a tak hmel asin hei an lian thu mai a kung te hi. Sawhthing hrisel hi chu hmuh nuam em em bik mai a ahh sawhthing han nei a an lo hrisel vak lo hi phei chu rilru hi hah duh leh zual a ani chu hei sawhthing a nei tha em em mai a kuminah chuan vangtlang khuah hian a nei tha ber pawl a nei tha ber a ni hial ang ka ring chutiang dinhmun a ding mek chu a nia hei lawmpui awm leh zual khawp a ni hei heng lai te hi an en tai la uh hei a chawr hnem lutuk pahnih pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pahnih sawm pasarih hei pawh hi sawm pasarih tho a nih hi a chawr a. Hei heng te hian rih vur rih vur tangkaina kha kan sawi thin a an rih vur chung pawn hei heng hi chu lang tut mai a ni hei an rih vur vek chung hian heng hi lang tut tho mai hei a par tur a nia rih vur hneh har viau a ni. A hnuai reng reng khi khi a fai ropui sia tun huna tihfai hi a hlawk em em mai a chan chu tun ho hun chho hi ruah tui an tlak bawr bawr a hetiang hun chho hi sawhthing tamna hun a tam tur ang ang ten tam hun hi a ni chho tlat mai a tiang huna lo tihfai hram hram hi a tha a ni hetiang huna kan pal kan pal chuan sawhthing hi kan pal tam duh em em mai a chuvangin keini pawn kan thlalak reng rengin an sawhthing hi kan pal sak ngai lo a ni tihian kawng kawng an piah te kan kal a tihian hei pawh hian rih vur kim lo a nih hi amaherawhchu tak a rawn chhuah tak tak hi chuan heti hian a rawn dak ve tho mai a hei heng te pawh hi han chhiar ila pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat sawm pahnih sawm pathum sawm pathum sawm pali an ni zel tawh mai. Kumin an la tha ngawt a nih chuan vangtlang khua mi then then hi chuan an rut ṭawk ṭawkin a rinawm a ni. Tunah hian sawhthing ṭo hi an la zawng reng a kan khuaah hian sawhthing ṭo hi kg ah cheng sawmthumin an la rawn zawng a ni. Ehh kan la cho reng mai a sawhthing ṭo hi chawh zawh tak tak hi a awm lo a tihian nitin sawhthing ṭo zawng hian an la kal chhuak ve reng bawk a ni. Tumin chu sawhthing hralhna a kum tluanin a awm hmel tlat mai hei. Hei hi Pu Biakte sawhthing a nia. Ani hian quintal 15 aia tam hi a ching lutuk ngai lo kuminah hian quintal 16 a ching a amahna thlawh hneh tawk a enkawl hneh tawk hi ani hi chuan a ling deuh tlangpui a hlawhfa pawh hian ruai vak ngai lo a ni an chhungkuain an enkawl hneh tawk hetiang hi an chin dan hi a ni deuh tlangpui a a chhan chu enkawl hneh loh kha hlauhawm ve avangin. Tin hlawhfa han rawih vak vak hian hlawk lohna chen te pawh a awm ve thei a hei chuan hei enkawl zawh tawk an chhungkaw in a enkawl zawh tawk kha a hling a hneh takin ti hian an enkawl a an chhungkua thawktu pathum aw an fapa college kal nen thawktu pathum an nia chumi rawn thawh loh chuan pahnih hian an rih vur tlauh tlauh mai a ni hau tak tak a ni. Mahse hei ti hian an enkawl hneh a niang an sawhthing hi tha em mai. Hetlai mi hi kan en leh lawk ang hei an en ula a tam a nia pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sanga sangkhat sangthum sanga sanga sangkhat sawmpasarih hei pawh hi sawmpasarih tho a nih hi a tlangpuiin khitiang sawmpasarih khi a ni deuh tlangpui mai an sawhthing hi. Amaherawhchu chu hei hetiang a hnah a hnah rau ve deuh te hi chuan kap a hetiang hi chu ah a kal lem lo a tikhan an awm ngawr ngawr a ah a pawi lo turah kan ngai a ni khatiang kha chu maw hetah an vau atang hian a mawng atangin kan la chho lawk ang a laia han kal thlak kha tun ang laiah sawhthing inpal tam sak a hlauhawm bawk si a. Vau atang hian kan kal chhin dawn a ni sawhthing in pal sak vak kha tun ang laiah chuan a fuh tawh lo a July July thla vela la tam lo kha tun ang chho hi a tam duh em em mai a ruah tui a tam chho a chuvangin tun ang lai hi fimkhur hun lai tak. Pasi hei pasi anih hi hei phei chu a lian hle mai hei tihian hei a mawng lam atangin kan han la ve thung a khi lam atang khan kan la tawh a hei an lo hi a awih ang reng khawp mai a tuihawk amaherawhchu a lei hi a thawp deuh a. a thaw deuh a tuihawk hi luang lem lo va ih a tha tak tak a nia sawhthing hi. Sawhthing tha rual khai ber a ni maithei a ni tun dinhmunah chuan. Hei heng lai te hi kan zuk kal a kawngkam a chhak lam ang ai khan a lo tha daih zawk leh nghal a hei a kung pawh hi an sang. Helai kawngkam kan lak ai khan an lo tha vek mai. An sawhthing hrim hrim ah hian han nawi te te ang kha a awm ve lo khawp mai a heng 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 te pawh hi a sawhthing bul leh a hmawr ber leh a hmawr ber ve ve inkar khi fit khat deuh thaw khi a ni deuh vek mai a an sawhthing ah hian khatiang kha a ni deuh tlangpui a maw tih mai tih theih mai tur a nia hetiang anga a inkar a hlat na na kha chuan sawhthing a tak ngei ngei tlangpui a umm hei heng te pawh hi fit hi a ni deuh tlangpui mai a ni tin hei heng lai chho hian lin tlai lai kha a ni a hei heng pawh hian hman lo sawn tawh khawp mai a tha thei dawn lo maw kan tih tawh kha a nia hei khi mithleng khian hman lo sawn nasa tawh a ni. Hei a hnuai atang pawh hian an thlir ila a thelh ve thul tawh a nia. Khu pawh reh vur a lang vek tho mai. Saw thing tha hmuh hi chu nuam a bik em em mai a han en a a lo eng vek mai han hmuh hi chuan a chingtu te tan hian rilru hian a duh a kan thih kan tih theih ni miah si loh hian rilru hi a na em em zel mai a tin kan kum khat kan kum khat hlawh hma inngahna a nih ve vang hian. San te pawh a insang a ni hei hi kawng a ni hei kawng an buk dan han ngaihtuah hian an sang tawh hlawm khawp mai. Tin lei tha lei tha la theh loh zawk a ni maw an that dan ngaihtuah hi chuan lei tha theh vak emaw tih mai tur a nia amaherawhchu lei tha hi an la theh miah lo a nih hmel a. Hei vangtlang khua ten fanghma hral runpui vawinia kan nei leh a hei heti zat hi hmun khat an chheh khawm a nia hmun hrang hrangah chheh khawm a awm a hei tihian khaw hran atangin Aizawl a zawrh tur velin a rawn la a nih hmel a pum khat hi a lian leh teh hi cheng cheng riatin a rawn la a ni. Umm hei hi ka sawhthing hmun ka sawhthing a ni ve thung a hei vawiinah khan kal ve leh a. A lo la hring tha ve khawp mai a hei ka enkawl dan hi ih khati en chawr chhuah chhoh atang khan umm sakalak zil leh rogo thirty khan ka kap a tin N P K in ka kap vek nghal bawk a tichuan tikhan ka veng chho ta a ih tihian tun hun hi kan thleng chho a ni. Tin a hring an la hring ziah awm khawp mai a a then hi ih keimahna ka kah en hei thil ka pek tak lutuk avanga ka kah en te kha a lo awm ve a heng tih loh hi chu tunah hi chuan a la hring tha khawp mai ka lawm khawp mai a ih saw tah sawn thil entir tur chu ka nei lawk a. Chu chu ih kum dangah hian sawhthing enkawl dan hi zir zir hi a ngai ve a hei heng lai hi tihian ka veng char char a logo leh saga khan. Tian hei ah tunah hi chuan an la an la hring tha ve phian a ni kan lawm hrih khawp mai a umm chin a kan han en tawh video ang em em kha chuan tak thur thur lo mah se tin tha thur thur lo mah se a hrisel that hi chuan ka lawm ve hrih khawp a ni. Tihian a eng deuh apiang hi ih urea urea lei chi kha a bulah hian ka dah mai a a bul hnaih lutuk kha chu chi lem lo va a bulah hian ka dah mai a tikhan ih an rawn hring tha ve leh mai zel a eng nge ka van neih na tur nge ka hre lo a tihian. Hei helai pawh hi helai pawh hi tam ve a ni a hma daih atang tawh khan a tam a awm a hei hi hei a chhehvel hi ka veng vek a tihian a chhehvel pawhin na deuhin ka kap a. Rogo leh Saga khan tihian an ni ho te hi chuan an tuar a amaherawhchu chu a hranah hian a kal tawh lem lo in ka hria hei kar hnih dawn a ni tawh a kal dawn se chuan a kal char char ka ring a amaherawhchu a tawp ta hria a kah hun leh tep tawh a Rogo leh Saga in a kap leh dawn a ni. Tin hei nichina ka sawi tawh ang an heng lai pawh hi a ven a ka ven vek kha a nia a tir atang khan a tam hma atangin ka veng sa a ka veng lawk vek a a tam tawh hnu a ven hi a hau tak em em mai a tin pal pal hi lo ngai a pal darh hi awl lutuk mai a sawhthing tam hi. Hei heng lai chho pawh hi an ziah awm chho ve tawh khawp mai. Hei helai hi metria metria ka kah kha a nia amaherawhchu tunah chuan hei hring pangngaiin an lo awm chho leh ta a lawmawm tak tak a ni tin a chi hi a chi hi ka chiah vek a. Ridomil Ridomil gold in a chi hi ka chiah vek a khi khi mi thleng khian khi mi mual khi mi mual thleng khian hei kan sawhthing hmun a ni ve a tun vawiin august ni sawm pakua ania an la hring tha phian a ni nikum lama kan sawhthing kha august thla august thla chanve atang kha chuan a hna rawn rau tan a. Mahse kumin chu hei august thla chuan ve kan pel tawh a a hnah pawh a la ziahawm khawp mai tin ka enkawl ang a enkawl ve tho khan a awm a hetiang ang hian an ni kha chu tam te khan a bawh ve bawk a amaherawhchu chi te khan chiah ve lem lo a. Keini chuan a chi hian chi a chi chiah loh hi chuan ka ling ngam ngang lo a keipawh a chi hi chu chiah hram hram hi ka duh a ni a lei tlakna a lei tlakna a inang lo va ihh kan chiah loh kumah pawh tha tho kan tih mai thei a mahse a lei tlakna kha a lo tha ni mai a a chiah ngei ngei chu ihh a lo chhan him deuhin ka hria tam lakah pawh hian. Keimah hi chuan midang chu ka sawi sak thei lo keimah hi chuan chiah zel hi tunah hri chuan ka duh a ni. Hei hi tuna kan sawhthing dinhmun kan keimahni sawhthing dinhmun ve a nih hi. Khitah khian kawngpui ah khian a chhuak vek bawk a ni keini hian quintal 12 kan ling ve a kumin ah hian. Umm kan channel te min lo thlir sak thin a kan lawm khawp mai a eh kan channel ti hlutu in ni thin a min lo thlir sak a min lo comment sak a min lo like sak thin tu zawng zawng te ah nangmahni vangin kan channel te eh a hlu ve telh telh niin kan hria a. ah min lo en sak zel tur pawhin kan han inbeisei a ni tin hei metria kah nat deuh chu hei an chawr ve thin mahse ih a khawlo rei duh ang reng khawp mai a a chung hawl ang kha chuan lo tih tawh miah loh chi a ni amaherawhchu a sirah hian pu peng a rawn chhuah ve leh a nih khu. Hei hi vawinia kan sawhthing hmun kan fang ve leh a ka enkawl dan te kha min rawn zawt an awm thin a hei ka enkawl dan te a ni tin thlawhfai hnuah khan kei hi chuan lei chi urea kha tlem tlem in kan vawrh ve a. Kha khan hma ti sawnin a hrinna lamah hian ah hna thawk nasa khawp in ka hria ti hring tha khawp mai in ka hria urea kan vawrh chinah khan tin a hma daih khan N P K in. NPK in ka kap tawh bawk a ni. Umm kan channel te min lo thlir sak thin avangin kan lawm a, min lo thlir sak zel tur pawhin kan inngen a ni e.